tank hi kan soi lem lova tunruma chuan tank kan soi ve to na Franco kan soinga masaberin hi I emblem set tuna kan la ka chon nia hepopek theya kan du danin kha chu kan thu ni Franco hi kan hria tangin a skills hi flicker ne na man thei wangin flicker kan langa o sam mai ome Franco hian a passive atang soi tan taila passive chu amana hi 1% zel hi second tina a recover pialama a movement at kalchak zong hi plus 10 in plus 10% a pe boka chu engti ka nge kan ti chuan damage adon lo enemy na an khoi fu lo te mo jungle dina anun na an khoi lo lai te in an khoi lo damage a receive lo mo adon lo atanga ama khoi na tu anom lo atanga hun rei lo te nuwa amana hi 1% per second zelin engen amana hi ron pung le the amana hi he kan ti khop mai Franco hi a build kan la soyanga nakina tuna tan chuan a skills kan soi fe photang first skill kan up masaberanga level 1 a chuan ti chuanin Franco hi a skills chu hi na pot theya hei chu kan hriat lar ania kan siam chan chu a build wang zo kan ya mana hi he tin a first skill hi a po hi flicker nen po combinate the kan ti kha kan threvek nga kha chu again ni flicker nen po tangkai atang kop the ni ti hi chu kan thefur ome tro again ni enga po ni se kha ni maya a first skill hi na pota tin flicker nen atang kop the tin hian enemy slow down a hei a second skill te hian a slow down pialama hian damage a deal boka an HP zirin mo tin a ultimate hian a suppression hi CC immune ho hian an hop maya a chua hlei thei lovani suppress hitin purify po chuak zo lo ni suppress to chon chuwang don a suppress pialam hian ama hi ala chuzuya chuwang don hemi skills a hi purify po na chua san thei lovani chuwang don Franco den ruverio ani all something kan saying a skill combination a chuan kan hrianga tro ama hing ro het lai deuh hen kan pot pheinge a skills combination a chuan kan hrianga flicker nen thong tang kop taila first skill le flicker second skill in slow down a alti zu yang khani mai ta ti khan taret chunga tin an hei hi a chang tuna cool down le man thina tiang khan chuwang chuan in kaka a skill combination chu ni deuh maya tuna a build ta kan lutang ti chuan game kan thananga roaming kan lang roaming hi thodang kan trafficking ka hria roaming kan lak chuan kan bula kan polten om ve chuan roaming nei lo jang minions lo kala tang te heng jungle kan tha tang te hian gold engma le XP engma kan nei don lova chumi omje chu hetaya mid sorry glen kan lo clear sakte pon kan gold clear sak ang kha kan bula mit ne na khan akal full vek don awangin kan damage dealer te an infam chakna turata na tangkai ta ni tin engwa amaro chu engting XP kan gain veng kan ti chon roaming hian second lead an zela gold som ni le XP min pe ve zela khami wang khanin kanin manage call ve chungai ta ni ti chuanin hi roaming hi tira level 2 da nga langai lova roaming level 2 te level 3 te leikan tum nga lawang hianin tam tak chu kan boi thina ni gold kan sufficient thina din kan ho pha thina mana ten min dei lo kan ti thina amaro chu kan hriat angin Franco hi mana region anei tha amana region tin mana po he reng boka mana region hei kan huang khon ku mana chu he ve pa ngai ni ultimate ate po hian mo chuwang chuanin mana region hi engtinge nei kan ti chong khu ti hian han se son ta tuna hen roaming check la pe damage receive lo atanga rei lo te hian 1% te in second tina hianin ama hianin amana hi aron region ve don ani chu a passive om ve khani ta ni Franco bika chon chumi puitur chuan tam takhen movement a mana boot kan pe thina angai lova earlier chuan kan hriat tur chu tank chuan len kan clear pon basic backing clear pui lo tur basic backing an clear pui lawang jungle apo basic backing khoi pui lo tur skills te hen khoi pui lo tur mana ren tur kan nia enge kan damage dealer ten kill an nei theina tur atana lo assist tur kan nia wangin enge ni gold chan lu lo hlau lu tuka hetia lo hook vel enge mo vel anga khathil tul ber poni chuang lo
chuwang chuan early a hian kan skill si kan da tha sham sham a tha ni mana consumption hi chumi wang chuan tira boot a hian warrior boot lo la taila defense a hianin hei kan langa ti chuanin efficient dewin goal ti kan nei thei thawani athan chu eng wang mo kan hei hi level 3 a kan up ngal lawang level 3 up ngal kan tuma wang hian goal ti kan dei lo tlang pui thina hemi te panhi kan nei to hi chuan defense a hianin hei hi kan lang thunderbelt hi heian mana regen a peng che ti chuan amaro chu early a goal sufficient lo hlau chuan ti dan pakhat om le chu roaming ilak zo vele hian roaming ilak zo vele all equipment sa hianin kan kalanga ti chuanin magic ai lutang chu mana regen hi hei pakhat panni wa le ke ro atok lutuk ti chuan movement ai lut le ngalanga hei hi I prioritize le ngalang ti chuan hei hi le photanga chu mi hnuwa athina shield te pelenga ti chuan hei hi engtiang man tangka yang kan ti chuan hei hi I prioritize huna hemi siam tur hian hemi te pan hi angai tel thawa hemi item in nei dona hian hei hi a chhor ve thung don ani ti chuan sufficient deuhin mana nei tho si in I build thei ta ni ti chuanin hei hi kan la telanga chuan I du chuan hei poila tel theia hemi a hianin san chu ta physically nei to thawa hei antina na hei lo la ta la ti chuanin hei te pon I chun zom le thei ta ni chuan atopa hei hi I max ve chawang han zoi max kher kha man mo thak lo ani chetur kan a gold min pack za dai nang renga level 1 le level 3 khan gold min pack tam dang khain ang renga ni movement le assist khan I de umai tang kai na chu tin tank build shim shima hi ka soi du chu I zigzag in build turania kan build rang hianin zigzag kan build lo chuan magic ringo ta kan build te physic ringo ta kan build te hian tank hi du angina khal zo lo thina ni chuwang chuanin enemy a magic pathuman lo om chuan magic atir lam imamo don ti na nia early a magic an dena wangin chu amaro chu leita an den le thawa chu wan physical defense na I zigzag phei tho kha ngai ta ni chulai chu build dan tlemin ka soilok tong chuna hianin normal mage lo nei ta se abak zong assassin te pa ngai nei vek mage pakhat chi om chutiang ang build ta chuan physical boot lo chin siang of physical asen rong defense a magical apol rong ti chuanin dota physical asen rong dota magical emo hei hi le thei kan thu ka chu ti chuan chumi dota physical ti chuan atobera chuanin sorry atobera chuanin regen pok an pe theya an nun na regen thei turin tin physical kan pek bel theya tin magical pok kan pek bel theya kan thu ni to top nei chu poimo ber zo ka chuan helai hen en lokang physical magical physical magical physical in a kalphei ni zigzag in hei hi normal build dan ani ta ni amero chu enemy in mage an neya support an neya assassin mage an nei boka magic khoi thei pathum thot an nei ani emo magic khoi thei pahni an nei anga chuan kan build dan tura chuan warrior boot kan langa athena shield kan la lenga dota magic in kan chun zom nga lang oracle emo curse helmet ti chuan physical magic ani to ti chuan magic dota physical pahni ipe vele mayang sorry toba physical pahni ipe vele mayang ti chuan a in balance don ta chiani pahni in athan chu engian dan early a chan mage an den early a mage defense pahni nei to a leita chuan an den to zoka chuwang chuanin defense physical defense pahni nei le a chuan kha an den chhotel tel ti kan traffic a hei chu chuwang chuan late tak anga chuan hei te po physical defense kha ipek bel le thei amo regen te po ipek bel le thei nang ma thu kha chu ni to ni chulai chu a build an kan shelo thina tin physical an lo tam ta physical ta chuanin lokin tuna hangka sai mai lok kan che turpok pakhata chu heta hianin athena shield hian magic resist nei thoma se a shield hian physical attack po a absorb ve thawani ti la kha kan theta tha chumi awang chuan athena shield kan la hianin engeni magic chau ani big lova physical po a shield hian adang ve thawani a resist lo ti khani maya chuwang chuanin khalai kha kan lo thei ngil le thina nga don kimi ten ne tin xbox ten lo ne ya badang ten lo ne ya attack speed how chi ang hi an lo nei ta ni for example me khatiang ang hero type an nei chuanin nge chuanin kan en lo in blade armoring kan
counter du thina ni tro khatiang ani zon blade armor atira physical kan build du thina wangin movement a hian warrior boot la to lovin tough boot kan lang magic resist masang ti chuan defense a blade armor kan pe nga lang ti chuan shield magic in ka chun zom le a ti chuan physical in ka chun zom le a ti chuan magical in ka chun zom le a chuan physical in ka top chu a zigzag tho mai ni chuman zon a in balance anga ya amaro chu kan suyangin then khata chon earlier mage an oma earlier magic and denzo ka later physical and denzo ka he chu kan traffic chumi awang chuanin I kimi angte counter nge ngai ang chi kan an nei ani lem lo hi chuan pa ngai ya chon magic buta hian physical laila chon magic a build tlang hi tha achan chu earlier magic and denzo he chu kan traffic effect thowin ka ring chumi te chu tank build da na tutorial ang doin kan soi pa ni chu zigzag a kal hian tank hi ati khal magic tlor ringot hi tang kaina am lo a physical tlor ringot pot tang kaina am chuang lo helai kan ti so le thina tam tak hian magic an tam mage pathum vel an lo om wanga physical build na chang po she tamia lo hi kan om thina he hi a hlok thak lem lo ati khal tak tak lo ni kan tank hi tu te chu Franco bi ka chon kan sei ni ro se tok ro se